Vawiinah chuan guitar lesson thar kan zir leng a, vawiina kan zir tur chu Ke hminga'n tunge inthlei thei tih hla sak kha perhdan kan en dawn a ni. A key hi a standard key chu D sharp a nia, mahse C in kan la dawn. C a a standard key ang tho a in perh duh nih chuan ke pawh hi third fret a invuang a, tikhan a standard key ang. Mahse awlsam zawk nan ke pawh vuah loin C in ka rawn sawi dawn a ni. A ki hman tur te chu C in kan la dawn a, a sangah F, a hniamah G, minor hi pakhat kan hmang anga A minor. A verse hi ka sa hmasa chhin anga uluk tawhin lo ngaithla dawn a ni. Ram leh kohhran a hruaitu mi rawn kai te, zahawmna dawhsan a ding a, felna hmai kawr vuah a, biak buk thianghlima leh pisa ropui a, a fawng a vuan tu chan chang. Thil ti thei tu nih vanga dik lohna thup ching te, rawngbawlna sang chelh vanga dik ber a inngai. Thihna hmang khat a kun za theuh tur hi tu nge inthlei thei? A verse chu tihian kan perh dawn a ni. A first verse hi a verse leh a pre-chorus angin ka ka then hrang a, a hmasaah chuan a verse angah chuanin chord progression hi pahnih a eng a, hmasaah chuan C, F, C, F, G a dawtah chuan C, F, C, A minor, C, G, C. A verse a a first progression chu tiang kan per ang C ah khan down up down up kha vawi thum kan ti ang vawi khat vawi hnih vawi thum te kha kan ti ang chuan F ah vawi khat C ah vawi thum kan ti leh ang chuan F ah vawi khat G ah vawi khat chuan a second a second progression ah chuan ti hian a kal leng C ah vawi thum tho kan ti leng a F ah vawi khat C ah vawi khat A minor ah vawi khat C ah vawi khat G ah vawi khat a tawp C an vawi hnih kan ti ang. Ram leh kohhran a hruaitu mi rawn kai te, zahawmna dawhsan a ding a, felna hmai kawr vuah a, biak buk thianghlima leh pisa ropui a, a fawng a vuan tu chan chang. Chuan a pre-chorus a rawn lut ang a, a pre-chorus ah hian chord progression hi pali kan nei ang a, hmasa berah chuan A minor, F, C, G second progression ah chuan C, F, G third ah chuan C, F, C, G a fourth ah chuan A minor, C, G, C a pre-chorus a first progression ah hianin vawi khat theuh kan ti ang down up down up kha. Tikhan thil ti thei tu ni vanga dik lohna thup ching te tikhan a kal dawn ni. Second ah chuan a tawp G ah lo hi chuan vawi khat theuh kan ti ang C ah F ah G ah vawi hnih. Rawngbawlna sang chelh vanga dik ber a inngai. A third progression hi chu vei khat theuh kan ti leh ang. Thihna hmaah ang khat a kun za theuh tur hi chuan a fourth progression a tawp ber si an vawi thum kan ti ang. A bak chu vei khat theuh. Tu nge inthlei thei? Chuan a tawpah khanin down up down up down up down up kan ti ta chuan vei khat kan ti ang. Chuan a second verse ah lut leh ang. Tu nge inthlei thei? Zirna run sang hrut chhuak a, thiamna lehkha mawi tar a, finna aia chapona zir chhuak hre tam bera inchhal. In thiamna hriam khan mi a hliam, in van nei a siamin rawn kai inchang leh si. Dinhmun thatna atanga mi hmusit ching te, thiamna sang tak atanga mi chung tlak chi. Thihna hmang khat a kun za theuh tur hi tu nge in thlei thei. Tikhan second verse chu kal leh ang. A third verse ah hi chuanin a first progression a a verse kan perh dan kha kan perh leng a, chuanin a pre-chorus a a fourth progression kha kan thlak dawn a ni. A fourth progression kha a hma chuan A minor, C, G, C ni ta. Tunah chuanin third verse ah chuan tiin a kal ang. A minor, C, F, G ti khan a kal ang. A first verse leh a third verse hi a in an lohna lai kan sa chhin ang e aw. Hetlai hi inang lo dawn a ni. A fourth progression, a first verse leh a third verse fourth progression in an lohna lai kha kan sa ang. A te tu a zir a ni. A tawp G ah khan vawi li kan ti ang. A te tu a zir a ni. Down, up, down, up, down, up, down, up. Chuan a bridge ah a lut ang. Ti hian a kal ang a bridge chu. Nang mihring i mihring mihrinna kha thlir la, Lei tha tak ka famsan tlak dam chhan i nei em? Thihna hmang kha tak kun za theuh tur hi tu nge in thlei thei? A bridge ah hian chord progression pali nei leng a, hmasa berah chuan A minor, F, C, G, second progression ah chuan C, F, G, third ah chuan C, F, C, G, a fourth ah chuan A minor, C, G, C. A bridge a first progression pawh hi vawikhat theuh kan strum ang. Nang mihring i mihring mihrinna kha thlir la. Chuan second progression ah hian G ah hian vawi hnih kan ti ang. Ngaihṭha tak ka famsan tlak dam chhan i nei em? Chuan third progression pawh i vawi khat theuh. Thihna hmaah ang khat a kun za theuh tur hi. A fourth ah hian duh leh ti pawhin kan ti thei. Tu nge in thlei thei ti tawp pawh kan ti thei a, duh leh kan strum ang. Tu nge in thlei thei kan strum chuan a tawp si ah khan vawi hnih kan ti ang. Tu nge in thlei thei. Awle khati zawng kha tun tuma guitar lesson kan siam theih chu ni sela, he video hi try tia hlawkpui nei lo nei nih chuan khawngaih in lo like in min lo subscribe ve dawn nia. Guitar lesson leh turah kan inhmu leh theuh dawn nia.